Tun tumah chuan ah bawkbawn kan bei dawn a, kan bawkbawn bei tur hi a hma angin hnawm kan hmang dawn lo va, a bekang kan hmang dawn a ni, bekang um kan hmang dawn a ni. Hmasa in kan sil fai ang a. A hmain ka lo sil fai lawk tawh tho vangin sil nawn tuk tuk a ngai lem lo. Tui dai kan chhuang a, a tui zat tur kha chu bawkbawn chim tawk vel a awm ang kha a ni mai a. Chuan hei soda soda hi ka tel tlem khawp mai a, hming tak takin a sawh khat hlek chhe te tak tak a ni. Soda kha kan tel tlem khawp mai ih nghawm nena kan bei ang a kan tel ang kha ni lo chi kan tel ang fish sauce kan tel dawn lo thung a tunah chuan chi hmangin kan al dawn a fiante kha teh deuh avangin chi kha ka ti tam deuh a a al leh al loh hi chu chuan a pawimawh em em mai ahh Ajinomoto kan tel ang aw hei Ajinomoto hi a hrisel lo a tam takin ah rinthuin a hrisel lo ang chu tih kha tin deuh vak thin a kan chawm bawk a ka kan hawp bawk te ni em em loh chuanin chutin taksa taksa tan a pawi lem lo ni tui hi a so kan nghak ang so ta a ah bawkbawn kan thlak ang bawkbawn hi ah kan thlak zawh hian bekang kan thlak nghal mai ang a bekang hi hei bekang hi hriat chian loh ta lei lo tur keini chu hmana thangkhat lian mai ni lo kum 20 chuang tawh. Kan hmelhriat te ta chutiang mi hlir chu kan lei thin a, ah food poisoning a hlawm a, pakhatah chuan bekang hi kan sawi zau deuh ang a, bekang ei sual an tih hi a ei sual a mi bekang hrim hrim a va ei sual lampang ai mahin ah bekang chi tur pesticide te ho nena an lo chawhpawlh tawh kha. An lo chhum in an lo um ta thin a kha vang zawk kha nia. Tin tun hma chuan kan naupang lai chuanin bekang leh ahh artui in hal bekang leh sa in hal tih te hi tih mai mai thu va uk a ni a. Chuan bakhawr hi heti zat hi kan telh ang. Bakhawr hi hei kan telh ti zat hi kan telh ang. Zu engzah nge pakhat pali pariat pakua aw. Kut ngei hian kan hruai sawm ang e. Thenkhat hi chuanin a hmin dawnah te hian an tel thin a bakhawr hi. A hmin dawna tel hi kei a tul ka ti lo a, chhan chu a inchawhpawlh a tikhan a hmin rual khanin a rim a tui zawk. Beichawh nana ka fian hman thiam ngei mai aw kan hmang leh ta a ni. Chuan hei kan tel hmeih leh tur chu pardi a ni hei hi. Pardi hi telh tam chi miah loh. A rep phei chu ti hianin a kuang nen khan ka zuk chih a, a so bawrh bawrh hnuah a kuang chawpin ka la chhuak leh mai a, amaherawh chu hei chu a rep a ni lo va, a hring a nih vangin kan thlak tawp dawn a, amaherawh hei chu a hmin tak tak dawnah telh chi a chhan chu tin telh tam loh tur a rim a tina lutuk a pardi hi a rim a nat em avangin telh tam chuan kan bei kan bei kha a tui tur angin a tui thei lo a ni. Hmarcha hi keini hi hei kan nu hian a rawt hluah mai hmarcha hi ani hi hmarcha pui bai thak nan hmarcha te hmang an tih ang deuh khawp a hmarcha ngam kha ania ah hmarcha hring ngei tel hi tui ka tia hmarcha ro hmarcha hring a awm loh chuan hmarcha ro hmarcha hmui hi chu tel lo hram a tha a ti rim tui lo rim dang a siam umm hei. Ti zat hi ka tel a ni. A thak tha vawt vawt viau ang. Amaherawh chu nachinah ah kan hriat angin Ajinomoto kan tel tawh kha khan a thak lutuk tur chu a ti zia deuh ang. Ka sawi tak ang khan nachin khan soda kha ka tel a. Hei sap ho in ah Mizo tang chuan sawhkhat kan ti mai. Sap ho in pinch an ti ang maw? P-I-N-C-H khatiang. pawh kha zat lo chhe te tak tak sawh hlek khat a ni chu sawh khat ni loin sawh hlek khat a ni chute chu kan tel a ni ti hian tui a lo so hnuah bawkbawn leh bahkhawr leh bekang aw tui a daih lai khan chi leh ajinomoto leh umm ah soda chhe te kan tel a chuan tui a rawn so tak hnuah ah kan bei tur a bawkbawn leh. Bekang leh bahkhawr leh hmarcha kha aw chi pawh kan an lawk tawh a tikhan kan tel a kan chawk ang. Bai reh reh chu ka bai hmasa pawh khan ka sawiin ka sawi a, chaw tei mak pawh leh a tui nghah veng veng hetia a so nghah a chhir kalsan daih chi ni lo. Purun var hi mal hnih lek te hi ka tel dawn. Tian chan sawm a ngai lo tin kan nem per a ti khan a chhan chu rim a rawn chhuah that nan purun var tel hi tel ngei ngei tur a ni chhuang lo kei chu hetianga mal hnih lek khan tel hianin chute purun var rim lo lang ve khan a ti tui ka ti a. Khan kan chawk ang a kan chawk ngat ngat ang a theih chuan sawi tawh ang chaw hmin thak keimah ka ngai mizo bai reh reh hi tui taka bai tur chuan eng bai pawh ni se eng thlai hnah pawh ni se a uisa bai thlengin ih keimah ka ngai vil peih a ngai eng emaw ti chung nau awm chung. Game khel chung, TV en chung, WhatsApp khawih chung maw Facebook a online chunga bai hi siam chi ni lo. Rilru leh tih tak zetin kan thil tihna reng rengah hian rilru leh tih tak zet a tih hi a lo pawimawh khawp mai. Tuna ka bawkbawn bai ang chiah chiah pawh hi a zat ang chiah chiah pawh hi leh a telh ang hemi a bawlhlo a ingredients ang chiah chiah pawh hian midangin bei ve se. Ka bei ang hian an bei tui kher lo ang i uluk taka an tih nih loh chuan ngatinge ka bei hi a tuina chhan ngatinge ei tawh ten tui an tih thin a uluk takin ka phak ang tawk a uluk leh thianghlimin ka tia chuan ka vil teim em em a ti hian ka chawk a chhete na hma kha chuan ah viewers te hnenah pawh lawmthu ka rawn sawi nghal a. Ka bawkbawn bai khanin ah singkua leh tih viewers a nei tawh a umm background lamah chu bawihte tap ri hriat tur a lo awm a chuan bawihte hi hei thlakua ni ve tawh a tuna ka bawihte hi thlakua ni ve tawh a hei ka bulah hianin a lo tawlh ve hret hret a walker ah chuang a. Bawihte enge ei a aw chuan ka photographer hi bawihte nu ni chhungkaw tang rual kan va ni em umm kan bei chhuan a so tawh a ah pardi kan silfai lawk kha hei kan thlak dawn a ni tih hian kan thlak tawp ang tikhuan. Chuan sawm a ngai lo. Al tawkin kan tem chhin ange. Chawhmeh siam reh reh hi a al leh al loh te hi tem hmasak thin a tha a. Tam tak hian chawhmeh ka tem ngai lo ti tlat te hian an thin a. Umm ka duain a lo hrep a thak tha vawt vawt khawp mai kan bai siam kan zo tawh a hei tihian a tui leh tak hi hei an pawlh deuh nak mai a ni bawkbawn pawh kawi hluak ni si lo in hei. Bawkbawn baiah bawk bawkbawn tlang hul mai te hi tui lo a tikhan kan tem chhin ange chhe te hi cheng khan ka duh aiin a al lo a ka al bel hlek a a tira al vak lo lam a tih hi pawilo zawk al bel thei a a al tawh chuanin ahh tih al lo leh kha buai thlak tawh thin a. Umm a tui em tui tak a ni tihan kan chhin phui ang ah thlir tu te ka channel min lo subscribe sakin min lo like sak ula comment lamah te khan ah ah min lo comment sakin tiang khan a theih phei chuan min lo share sak hial dawn nia ka lo ngawt ang umm zawkain chaw ei tui vek ule.